chu tia ka thian pa khua ka vazin kan khua kan ho le ka thian pa anuin dàn khát chi kan mu man tia lo cha ho le khal ka thian pa ho chu zana an mu dar som velam ri ti khan zan dang kan lo hriat thinang bawk kha lo thok le ta chu an u nau te le anu nen an pathu nang khaw sa ve ni chu ka thian pa in kan mu to lo re ka mi zan kha tia mi lo phone in mi lo hriat la ti khan thian pa i hre om to se tro mi lo zin le la ka va du tia ti ma se adun ka du to bau si lo ti ngam ka ngam to ngang lo amar chu ka khongai ve khop me ka thian thabar an ve chu ti an hun an mang re chu nghe ka ri ru po nom lo khop me ti chuan thian pa he na chuan zan an thil ton vel an soi chu te an chan chin thom hriat an han soi thom an hriat chin atang phei chun amu tin kan mu to lo re thian pa thu kan ron ve mai ang che i rom jong pa mi lo mai the in kha rau san mai ula pui viu in don mi o kan tia ne dikrang mai the thian pa chun kanu hi tinga ni kan nor thiang o ne chu tiang sau chuan tinga ni kan tiang o ti ve thian pa chu ka ti ve ate se chuan thian pa anu ne la chuan an kan soi ve ti anu chuan ti si do mi ti ma se re hun te pom ve mai thei sin anu chuan ate umar chu zan khati khan ni danga zan danga omang tho khan lo omze bok sia to pa chuan anu chuan in chu rau san rel ve tarangot ta in dang an han zong ve nghe ai in chia chete mai he mau rap in te hen lu ve rangot me ti thian pa te chuan an khuwa chuan zirtir tu om thar hian oma in ruak hi dang he wang khop me zirtir tu te nupa an nia chumi te chuan in luah tur an han zonga chu ina chuan lo kawh hmu mi tam zawk ten a tam zawk chuan an han rauh san ringawt chu an lo hre thiam an thua chu tlang an tham tir em lo angin mahse engmaw zawngin patling tak te nutling tak tak te no ngai tuah chuak thiam ka tiang in thalai an rauh san ringawt mai kha chu engmaw taka awm ani kan tia no ngai tuah chuak thiam an no ngai tuah thiam pha chuan mi tam ber chuan an hre thiam lo chu tia
nghe từ từ thắt tên thành vọc lụt về ta rối chứ nè từ thắt tên bộ chứ hẳn nghe anh hẳn một muôn hẳn tuổi đó nè nghe thom nó sal tuổi thì kan mu lâu re ren ti về vô cái khăn mình đang nên hẳn lúa mấy chuyện là chuan thuần thục lì thì là va in đang ăn hẳn rong về lệ ca là cho nên bộ ria ria chi này lâu kan mu lâu re anh thì thủ khâu hút thục tắc tất thầy tỏ là va anh in đang hẳn hẳn đập rồi thân Paul phê chuan thì mấy chi này thì cái bộ khăn nóc làm cho thiệt mấy xe ra tháng đi đi đường bộ nghe sau này về là lên vào cái giá nó tây vàng tam phân nổm lâu lắm anh thì nóc làm mê xuân nghe anh chẳng xin dễ là hi sợi tu ra là thui khóc mê mà sẽ tun tum ta chân đục tóc sẽ phất mê ra vùng đằng cần sợi lệ đó nè